Wisconsin a veng pakhat Janesville hi vengral muang takniin ami cheng te po anin po tlang hlea manlai kan zo khuang devin kong ka kallo poin ina chua san ngam niin an soi thin zana kot thlera han te hoi vel te hi a him ema ami cheng te anin hre chiangin anin ngai sak tlang hle chu veng muanom taka chuan kumsom thum pariat na mangmek Danyetta Lentz le afa te pahnih Nicole le Lentz te an cheng vea Danyetta hian afa te hi atul pui thak boka Nicole te u nau chuan an nu chu an ngai nain an chung kwa chu anin mangai tlang hle nu ber chuan afa te chu aduat hlea leire man ra ve theina turatan tai matakin na athoka mei thai fa an ni wang maya thian te zinga nei lo bik le in thlasung ngoi om tir atum lo Danyetta chu afa te mai po ni lo thenom khoveng te zong po in an ngai na hlea midang tran pui ngai an omin atlan chengai lova atlom ngain abula om a hadam thlak hle niin an soi thin afanu Nicole chu Janesville Parker High School a lutin rimoi angai na hlea an school zai pola tetelin zirna lama po atluang ang reng hle kumsom pasari lai ani ve to boka nula te po ashetan ve toa mi pa poin an miss call ve zeu chan toa a mel te chu alo chezok lo bok nen skula po mi hriat lo pol tak ani Nicole now Lentz po hi Janesville Parker High School a tho lutin zirna lamangai poi mo hlea bana te po voi duai lo le khazir turin a stay back zak thinin an soya nui adu hlea angoi choin a zak zum hle nin an soi bok in fiamna angai na hlea Irison Middle School a kalain an school football team a te po a tel ve zak thina ma se a in thlashun thin awangin lupo alut ve ngai manglo in a computer games khelmel te hi nuam ati hlea music angai nain cowboy lem chanvel te hi nuam ati hle niin an soi bok Danyetta chuan afa te chu a theiang angin han chom chho ve bok ma se an ron tleirol chho ve taka chuan thilalo hau tak tial maya aphur arit so tle athona community kids learning center a hloringot chu an kham tameu lova na pani athote alo ngai ta hial mai amai ro chu afate an fel miaw wangin an harsat na te chu a shachang mang thin lova a thian te poin sumle paya harsat na anei te chu an hriat pui lem lova lim takin hringnun chu a mang chho ve zel thowani amai ro chu kumsang ni pasari January ni sari tuka maktak main Danyetta chu ana tho na mun community kids center a chuan tran huna po aron thleng tatlat lo maya ana arin omin a hun taka engkim ti thin mi ani sia a thopui te chuan mak anti dewa ma se engemoro kholna te anei ve ni ringin anan ngak le dewa amai ro chu darkar chan vevel zet aliam nuwa po a mel mutur a om tareng lo mai eng ma soilova kal lo mai chi ani si lova a thopui te chu an ngai a tha thei ta hlek lo chuti lai tak chuan Danyetta pa Raslukan atu te school lama tangin kol alo dong ve boka Nicole le te chu engma soilova an kallo wangin anu kol an tuma ani po an betlang thei silova an tingai na shelovin an pu chu an ron betop mai hi alo nia rasa chuan a fa te chung kwa chu wangai eventualin a hria a thok chuak ta ngala a thilwa mu chuan a thong na kher mai Danyetta te in chu alowin kal lova an minglamin an ko lau lova tu main an chang theilo chu ta le chouka a atupa skota chu ni khoshelovin alo let reng maya chuat vela te chuan thi sen aluang koi ngei nguaya an va en chian nak chuan adula chema vina nu ma alo ma atupa duat chu chan tlak aom to lo rang lutukin pindan lama atlan chho ngala atunu Nicole po chu akhuma alo let reng maya thisena chuak na sa hlea ataksa chuan
chema zaina nu ma engemaw zat a oma om dan atang chuan ani po chu athi to ani ti hai rual ani lo chuta zet chuan afanu Danyetta-i po chu nungdama mu beiseina anei to lova muang changin apindana chuan an luta ani po chu khuma thi in awa mu vele ta ani ti chuan rasa chuan rang takin police a hriat tir ngala Wisconsin State Police te an ron thleng ngal thuaya poi khoina mun chu uluk takin an han zir chiang ngala han en mai poin ruang pathum te taksa tang chuan tual thatu chu anuna rong hle ani ti hai rual ani lova Janesville tual thana thlenga chuan ala rapthlak bernin an soi hial ani aveng mi puite po deni te chung ko chunga thil thleng chuan atiral tri hlea Janesville mai po ni lo Wisconsin State pumpui afan chuak ngal veka Janesville te ang vengral muang lutuka po chu tiang khopa tual thana rapthlak chu a thlen thei chuan tutan ma ngai hanti thathlia hliana chi zia zang ani to lo deni te nu fa zonga mi poi soilo beranga ngai te chunga thil thleng chu police te po chuan mak antin achan om ang hanrin turpo an shemai lo bungrua velte chu atladar nei nuai maya alandan maya chuan rukruchet na nu ma ani du mel hle amai ro chu an account te an zir chian nuwa thil thuruk tham eng ma an nei lo ti an muchuaka miswal chuan ruk na thil ang devalan tir tumin an thom no te chu apai dar velani ti alang chiang ta hlea deni te chung kolaka chuan lungoi lo na engemotak nein hetiang hian rowa takin acheta ani mel hle ole kan kal thui main laika han pele lokila tun chum chu petak tak tong o nang po kha han pe ve loks ole kalome ti chuan he channel hi ilo le subscribe lo ni chuan khonga in minan subscribe sak ve lokla tin notification ka ion phei chuan video tharlo chua piang in I first zia thei don ani Danyetta-i te nu fazarong taka thattu chu tunge ani ti Investigator-ten chuan rang taka an chhui chua wat lo chuan Janesville veng mi puite tan athlamuan thlak hau lo misual chuan hemi te chung kwa hi abitum ve reng nge nia serial killer alo ni reng zok ti po an hre si lo ti chuan Investigator-ten chuan ma anan la chanta rilrua mi pakhat ming alo lang lo thei ta lo Danyetta-i pasal hlui Thomas Lee Lentz chunga mit afuta farmai anupui le afa te sum din mun an zir chian na an re thei o varani ti an muchuaka chu wang tak te chuan Thomas chu rin hlel lo thei ani lo deni chuan apasal hlui hne na chuan an khosak ahar sa thu chu avashiat tir fo wanga afa te en kol na tur sum le pai avadil thinanga ani akumakum lo om sang to chuan cheng khat po ovapek atum si lovanga athin rimin an zawai chuan athat tavek ti na ani thei mayangem deni thian tha te lain apasal hlui chu an fate en kolna chungchanga chuan ain rol tam lo hle niin an soya poisa phei chu aron thon om an hriat lo thu an lo soi ve boka thil chu a omang chho ta viau mai ti chuan Investigator-ten chuan Thomas chu anan chhui chianga police record lama aming mu tur alo om nual maya ti chuan Investigator-ten chuan Thomas chu an zong muta thuaya station a kovin thu anan zot fiata Thomas chu afa tele anupui hlui thatuarin hlel an ni chu alunga oi lo hle ani ti a hriat theya anin then nuwa khua a chu asana in biak po anin biak to ngai lo thu asoya deni chuan sumlama har sat thu te chu voi khat ma aron shilo ni in ain soya anin then na chu lana viau ma se afa te thleng a thaddu khopa mi torot ani lo thu te soin alo lana ngar hle tin tual thana thlen zana Janesville chu soilo Wisconsin State chunga takngel po awm lo thu asoya Investigator-ten athu soi chu adikani ti an fin fia thei boka Thomas chu an chua zalen le ta
investigator de chuan tual that tu chu man chuang ei tumin an chui chhota zela autopsy result atanga alan danin deni le afa te taksa hliam te chu misual satlia kut nuai main an lam hnai tak lung oilo na le thin urnaril le thuk tak nei chet na hnu ma ang ta zok ma deni pasal hlui le nikoli te pa ni bok thomas chu a om wing veng hlea ma se investigator den filima an lo ngai to boxi chu ti ani chuan nu chui tu te chuan misual chu mun hlat taka omani an ring tamya lo maya an case chui laia chuan uluk le fim khur taka che ta trul don ani ti hriain ma anan la chhota zela deni fanu kumsom pasari mi nikoli chu an veng vela chuan a chelo pol ania skula po alak ang reng hlea ati tuai moi cholai te ni boka star tu anga reuh hle ni in an soya tleirol dang te ang thovin chu awang lai chu hmang tangkain mi pathian po anga hlea ngai zong mai baka bol kwal mai te po anga ve viau ni om tak ani ti chuan investigator de chuan nikoli chu anan chui chianga mi pa pakhat thik thu cheve tak nen anin koplai ani ti an hre chuak ta he abial pa ming hi thup tlat ania wangin khoya ma ani na hi chiang taka ziana aom lova Geronimo investigator de chunga in ngai na thiam na karon nge ne nikoli chu alak reu sia ngai zong anei lai rengin mi padang alawin hnem nan puyanga chu athil ti chuan abial pa chu ti thin urin ama nikoli mai nilo anu le anaw laka po chuan phuba ala ta ti na ani thei mayangem investigator de chuan nikoli bial pa chuan an chui chiang le ta phone call record atanga alan danin tual thana thlenjana voi duai lo anin biani ti an muchuaka chu mai chu nilovin nikoli bial pa chu an phone a benu nung bertu alo ni le zel boka hanrin hello chi zia zang ani talo ti chuan investigator de chuan nikoli bial pa chu police station a anan ko vele ta be seilok ang ngein chu pu na chu alo phana sa hlea tual thana thlenjana phone chuan anin bengeya thil ei tura a chhuwa zok nuwa biak le atuma aringral tak thakawangin a thian nu angela packet po a benghe nge ni in ain soya makati thu le arilu nom lo thu te a hril ni in ain soi boka a phone call record chu anan chui lea angela po chu alo bengeya a call hun zong anan endik chuan tual thatu chu ani mail tlat lo amaira chu investigator de chuan ve khat call pick up lo mai maya engwanga hlo thona nei nge ani ti chu an han zot ngala nikoli bial pa chuan thil poimo heavy uchuak aron soi chuak tatlat mai zantir lam deva nikoli nen anin biak mol lai chuan mi pa pakhat tong hi a hre theya por zetin kha khatunge ni tin azota nikoli chuan jimani hi ti zongin a changa abak an soi zui lem lova mangai bia thudi anin hlan chun zom le mol mai ni in a soya chu thu chuan investigator te beng aver ta hok mai nikoli pindana om ve ji ma chu tunge nianga an chung ko that mang vek tu chu ani thei mayangem ti chuan nu chui tu te chuan ji ma ti chu anan chui chhota an chung te zinga chu mingpu chu an om lo te anan ena an lo om hau lo mai nikoli bial pa chuan dot a soi nge nianga nikoli chuan ngai zong jima alo nei ru reng zok a buai tanuai mai amai ro chu van nei thak takin investigator de chuan thil an hre chuak ta jim ti hi james ti ming ko na pakhat nickname ani ti an hre chuaka jima chu zong muzo lo ma se james ati mingpu chu chui chian le thain an hre James a chuan han zong tran deka late khua lam hoyalo ngai lo reng an veng Danyetta-i te in atanga hnai te a jimatia an ko James kep hi alo om reng maya amai ro chu thenom khoveng te zong in James a chu pafel le tlom ngai takani thu an lo soi deuh zel maya thiam thilanga in atai ma boxia in chung thil engenge ma siam that ngai vela an ko kwal reng thinang hi alo ni oma
tua la that duang ti rin ngam a har sa hle amai ro chu mi hi an pon lam lan dana tang ta te turan ni lo ti she chiang ber tu de chu investigator te hi an ni miaw awangin pafel le hoi hom anga alan na awang chuan James chu an thai bo du big lo ti chuan investigator de chuan an han kom vele ta Danyetta-i chuan an thil engengemaw a siam saka wangin akal to ngei thu a soya amai ro chu akal lo na a rei to thu le mu po anin mu ngai lo thu a lo soya Nicole bial pa soidan nen ain milta hlek lo mai anin biak lai khan ji ma chuan heti hian a thamaya ngem tin Nicole chu aron bianin a soya James chu an hriat dan mi thil siam sak thina ni na nen chuan ain mil thap maya Nicole pindana chuan engemaw tak a siamanga a bial pa nen anin biak mol mol lai chuan a thatlo azot ni nge in alang tlat investigator de chuan James chuan thudik a soilo ni in an hria an han dop ta chia maya ti chuan a topa chuan a thu azuk tange ngeya James chuan deni te chung ko thi zana chuan an ina akal ngei thu a soi chuak tarup maya Nicole pindana engemaw a siam nuwa a chuak le mai nin ain soya tin tual thattu ani lo thu soin a tira thudik a soi lo chan po a soi tlang ta nga lo a deni nen chuan a ruka anin ngai zon thu le a in puan chuan chu lo puya anu puin aman chua a hlo wanga thup trang ani thu a soi chuak ta investigator de chuan an thu hriat chu mak an ti hlea thenom khoveng te zong in an fak luai laia mi pa nen an loin kopru reng ani ti anan hriat chuan oi harsa an ti hlea amai ro chu James chu a phamar nal boxia tual thattu han pu ngot chi ani silo chuta thil pakhat poimo deuh mai a soi chun zoma James chuan Nicole pindana a om lain tukver tangin pona mi pakhat a hmu thu a soya chu pa chuan aron hmu ve le akalbo ta dai niin a soya amai ro chu hudi a ha ka wangin a mel po a hmu chian theilowa tunge ani a she thei tlat lo mi zong hian thuruk kan nei thewa then khatte chu a lian dewa a then a ho tham deuh ti ani maya pastor le upa te me upoin mi ten hriat pui ve lem lo ma se poyan ti lo thil tam tak thup an nei ve mai thei chu tiang che chuan Danyetta-i po hi pon lama chuan nu fel berle fa te ngai sak mi thenom khoveng zong in an fak fa te mei thai pui thak khopa nu in pe anga an hmu lain thuruk te nom tak alo nei ve ran mai an veng pa mi pa le ngal nen po an lo chet sual fo to chuan thuruk dang po alo nei trun thei tlat James chau lo po chu mi padang kop alo nei reng te hi ani thei mayangem chu pa chuan hre chuakin a thin rim in sum zo lovin deni te nu fa chu a that tamayem niang zona avatam ta eng po ni se Jameson deni te chung ko thi zana an kota a hmu ni a soi pa chu hriat chua thuai a trula investigator de chuan chu pa asak mel po an hriat lo chu an han zong chan ta chu ti lai chuan James in pon na chuan nu then khat ho beng a lo thleng ve ta ui ente nangma chia ka hrilang che tin an du sak zong te hna an han soi liama chonulama chuan Janesville veng pum chu athang chuak ngal der ani maya chome zuar ho ti tui ber alo ni ta thuai mai deni she chiang tu ni in soi de chuan ngai zong a nei chu an ring lo bur maya abikin apa rasa chuan cholkar to pa pianga atlo thina wangin afanu chuan bialpa anei a ring theilo a thian thaber angelai poin deni chuan ngai zong nei se a hril ve nge a in ringa engma a hriat pui lo wangin James a thu sei chu a oi thei tlat lo amai ro chu mi hian thuruk an thup thei ema meichhia zong hi xerox machine an ni vek lova an du na chuan ngoi an chu thei wangin Danyetta-i po chu ngai fel thei ani bik chuang lo James an tuk vera tanga a hmu misual ni nge ya hriat chu tunge ani hriat thei alani si lova Janesville mi puite chu an ral trita hlea
zan lama te chuan kot thler chu are hian are tlok maya investigator te poin man chhuatumin hna chak takin an thoka nu chui tu te chuan Nicole bial pa chuan engemaw tak hriata nei takin tin thu anan zot fia lea ani chuan thil hriat chhuah pakhat anei thu soin chum khat chu Nicolin anu bial pahlui chungchang a hril niin a in soya chu pa chuan azar buai pe hlea anina du to box si lova voi duai lo phone manga aron ti buai thin thu Nicolin a hril niin investigator-ten chuan a soita chu IX chu Jameson an in kota a hmu chu ani thei mai angem deni ngai zong nei thu chu hriain alungoi lo hian tisen chuak khopin phuba aron late ani mai long mo zona dang alo om leta ti chuan investigator e chuan chu abial pahlui chu zon chhuange an dua ma se ama po an shebok si lova deni lai zon nu Kimberly Lucky chu engemotal a hriat be sein stationa anan kom veleta Kimberly chuan au ngai zong nei chungchang chu alo hriat pui hau lo maya investigator-ten James in puan na te chu anan shrila a oi lo thu le alai zon nu chuan a fa te bak angai tua lo thu a soya chu ti rual chuan thil poimo tak a soi chuak tatlat mai Kimberly chuan au te ina an thi ma kar khat liam ta khan aria thu a soya alai zon nu chu zana a thian te nen in kom hlim turin bara akala papakhat hian motorin aron thla in chunga zuilu adua deni chuan khatiang zong khan alo ngai tua velem lo wangin aina lu chu alo phal ozong lo maya aron thla tu la chuan mutpui nge tum to mai sia motor chunga chuan anin chai ngek mai niin asoya ma se au chuan hril lo wangin chu pa chu tunge ani a hre thei tlat lo he pa vekhi an thi zana an tuala James a mukha ani thei mai angem nge midang zok mi engzat chia nge an chhui an mani po an buai ta nuai mai chuti lai tak chuan investigator te chuan van nei thlak takin deni bial pahlui chu an chui chuak thei ta hlau maya stationa thu anan zot fia vele ta deni ex chuan a bial nu hlui thina chu atuar na hle niin ain soya annu faza thi zana awm na te po chiang takin a soi theya deni nen chuan anin hmulo na po a rei to thu soin a chanchin angai vento me lo niin ain soya investigator te chuan a awm na ni a soi te chuan an fin fia ngal zunga a soi angein deni te nu fathi zana chuan Wisconsin State pona dai alo ama tul thatu chu ani theilo ti a chiang ta hle ani chuan tunge motor atanga ron thla tu chu ni tang tunge zana anin kotatei kwal vela chu ni tang investigator te chuan chu an suspect nei chun a sakmel po an hriat lo chu police record atangin anan phek zon ta top maya heta chia hian an chefu ta an be sei lo lutuk thil poimo heavy uchuak an muchuak tatlat mai le an nu chui na huang zawa mun hlatak taka an tlan koi zor lai khan Janesville veng chunga nge mai chuan an mizon chu alo om reng mai ama an lo ko to phamarnal em an chenom lokami dini nena aruka in ngai zong anga in chal James Kep Jim tia an ko thin nge mai chu police record lama asul nu alo chuanom lo hlea tun main pong sual case le mipat me chiat na lam kai noi dan bo chiat na sang awangin manalo tok jing to hle ani ti an muchuak tatlat mai kumsangkat zakwa somriat pani khan meiche pani ti lui na mangin aloin pathum pui to wangin kumsom chung zel bang alo zut zak toa a chuan nuwa po meiche bi thlak case tele case dang ten om tak alo ornual to alo ni abikin tleirol lam hi abitum deu bera meiche ke gorte ruk thlengin alo ching rewa miten om top khok tia soitur alo ni reng mai ti chuan investigator te chuan ngai dan thar an nei ta nu chui tu te chuan deni amut pui hnuwa afanu Nicole chu abitum le ngara an ngaya an ina chuan in chung sekrek thil neu khoin akal fowa Nicole tleirol ti toy nal wang lai tak chu abi thlata sek anga
a khoi te po alo khoi to hial mai thei chung thil zong chu deni chuan man chuakin a chua chalanga a fanuhlat theiang ber a om lo chuan anin ngai zon chung chang le a chezia tenawm tak chu thenom khoveng te hne na le anupui hnen ngeya po chuan puan chua awawanga James chuan adin huna der thong hle ani tin hriain deni te nu fa chu a thuruk thup nan chuan a that tamai nia an ngaya ti chuan investigator chuan James in chu anan dapta thomhno thi sen kai le luai hi an mu chuak ta chu an thomhno mu chua chu forensic lam mi thiam ten anan zir chianga thi sen chu deni te nu fa thi sen nge ani ti an fin fia theita ti chuan James Kep chu Lentz le Nicole Lee Lentz le Scott Lee Lentz te tha thu buayarin hlel thua chuan an manta ani atira chuan phana saviau ma se James chu police custody om lain ain puang tange ngeya ma se atha chan ero a soidu tlat lo February ni khat kum sang ni som khan James Kep chu Rock County courtroom a chung thu ngai tuanin dam chung vai thum lungin tang tura a chung thu rel ania parola chua phalsak ani don lo ani Jameson nu puinen si ke poin apasal chu hun rei takata alorin hlel ruk to thu asoya deni nen po chuan an mudun ngei po aringa a thuruk thupnan a thatta ni an soi po chu apom thlapa amai ro chu court ananin landon meu chuan a thu azuk lea apasal chuan tual em chu a tha thei arin lo thu a soi chuak leang loya ma se thiama changzo ta chuang lo ani lelam zong tak chuan Nancy hi adem shan lo crime scene khan mi padang pahnih DNA mu chua ania tu tenge an ni hriat thei ani talo awkil chuan deni te chung kwa chu miswalin an rokna lama an thatta an ngaya he an ngai dan hi tioi zual turin video games abova tin tual thana thlenjana khan deni te in kota SUV dum ading ranin an soya James hian SUV anei lo shimani